Great Wall of China hmunah kan lut dawn a en turin kan kal mek a ni hei hi nula kan tour guide a nih hi hei Mutianyu Great Wall kan han lut ang e. Five, six, seven. Number six is for the toboggan to slide down and the chair lift. That is for this part. And also very nice and very beautiful. But people do not want to waste their time for number six to number 14 uh, because we can see there is no big difference and uh, Tourist guide. they think Tour guide. Tourist here guide. is not that beautiful. So they just Eh so. China thil tam hle mai. Eng ang chi nge kan duh veng aw. Hei tar tiang te pawh a awm alawm tar tiang kha flag i duh kha la rawh le lei rawh flag kha. Awle awle awle. Yes, a little bit we have. A little bit. because they cannot take a card. they cannot take the card payment. Ah. It's only Alipay, WeChat Pay. Hei Great Wall of China kan kal dawn a ni a tihianin nihliap an letling sawn lo khai tur mai a umm mahni lam te han ti lang ila ah hma lam chu nalh hle mai tihianin kan pan mek a ni an ti thiam kher mai souvenir hrang hrang te ah an mahni china hnam leh memento tur vel te lo tam mai a kar hmasa khanin heng lai vel hi khat vek an ti a en an tam a kal an tam vawiin hi chu an awl ah chawl a ni lova an tih nih chu khu bus atang khan min hruai chho va hetah ke in kan chho leh mek a ni a heta tang pawh hianin cable in cable car in. La chho leh ngai a ni awm e. Kal chho teuh teuh mai. Kan va chau tawh ve. Saw lam saw enge ticket tho nia khi helai ruah sur a helai cable car khian kan chho dawn a nih khi ruah sur leh nghal a. Saw lai tang sawn saw sap ho pawh an awm nual a ni chinese ho hian lo ngo a nih hi keini aiin an ngo tlat passport pawh kan show zing khawp mai a hei lo vir miai miai. Vir miai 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 khi khi lai khi cable car kan chhohna tur hei saron mawi lutuk mai leh pangpar dang hrang hrang nge kha. Hnah sin lo hnah hnah Pangpar hming hriat hi kan nei lo si a, derhken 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 mawle. Hriat thiam kan va nei tlem ve. Helai hi entrance entrance a nih hi kan lut ang tunah kan chuanna tur ai chuang lut te a sirah in do chuang duh em It's automatic, don't worry. Later we can see the Great Wall here Aw. on the right. A khi khi ni maw. Take a picture for your group together on the cable car. Okay. Later on the Great Wall. No, they are also when we go up. Hei pakhat a rawn chhuk thla a a khi. Umm Great Wall of China sang berah kan kal dawn ni cable car in Switzerland ai khan chuan an sang deuh mai thei feet engzai kha kha feet si feet si khat 10,000 feet eh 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 Glass bridge ami an tih kha. Ah, it's very hot now. Umm tihian hei a chhuk zawng a nih hi. Hei pawh i lak chauh ve A ang. chhuk zawng ho an awm a, keini a chho zawng khi Great Wall of China eng lova kan hmuh thin kha i zirlai bu ah te kan hmuh thin kha takin kan hmu ve ta nih khi mit ngeiin. KMC khat sangkua zasarih sawmnga paruk ni ka hria Great Wall of China hi a KM khan pui Queen Sing Huang a khan BC zahnih sawmhnih khan a hawng tan a ni. Khimi englo in tin khi station tin a nia chawlh hahdamna a nia ke chuan kal ve aw kal ve theuh theuh mai. Seven Wonders of the World zinga pakhat Great Wall of China chu kan hmu tan tan ve ta e. Khing laiah khian Chinese fighter ho army ho in tun hma chhan kan thleng dawn ta e. Hei kan lut dawn pakhat a rawn chhuak a, a ruak em pahnih an nih hi. Thleng ta ram ram ruai ruai. A han chawk kit tak em. Don't forget our thing. Hei ah Great Wall of China panna kawng A tu te aniang a te em mai helai chu umm umm vlog khi khi lai khi chu umm tikhianin mumanga kan hmuh thin kan thleng ta anih hi. He te pawh hlui hmel once intended to wards off enemy attacks today it brings together the people e khai dik lutuk hmelma te hnar nana an lo siam thin kha tunah chuanin mite huikhawmtu a lo ni ta tih a nih kha. Awle khung te khu kan kalna tur a la nih hmel a tui awm loh khawp mai. Loyalty to Chairman Mao means loyal loyal to Chairman Mao of President Chairman. Khi mi chang chho khi chu pe awm lo ni. Yeah, that is the number 20. Khi It's okay. You can do sang ber thleng khian a kal thei a mahse keini chu kan kal thei dawn lo a nih hmel ka kalpui te ho ngaihna an awm lo. In fit lo lutuk a la lutuk. Ka rin aiin a te kan Great Wall of China chu pe tlat. Umm fit 12 vel ni lo maw? Feet 12 vel ni lo maw? Umm Hei Great Wall of China kan awm mek aw a nih hi tunah hian hei Great Wall of China ka awm mek a hahthlak khawp mai chho ngat ngat ah khi khi lai a tawp khi chho thlen an phal a mahse engin kan chho thleng hman dawn lo a nih hi hahthlak em mai heng ho hi a rawn hawng leh lam te ni a le mian tam khawp mai. Hei construction ahead please pay attention for the safety a tia an lo siam tha lo min ve a nih khu englai te pawh hi nem tlak theih mai mai ang a umm. Tumaw? Umm Bill Clinton Bill Clinton aw hei room a lo awm neuh neuh mai a lo awm neuh neuh kan lut phei ang hei eh. Min hruaitu hi nula ni ki a nih hi fel khawp mai. Great Wall of China kan awm mek a ni a, a nuam khawp mai a, hei hi mumang lama kan lo hriat thin te kha a ni a, tunah chuan a tak ram kan han thleng ta khi khi lai khi kan la lawn na leh tur a ni a, mahse kan chau tawh khawp mai, tunah hianin Miss Nikin min hruai mek a ni. Aaa tlai lamah te kan la let leng chu hun kan ngah e khua nuam khawp mai hei ni sa bawk si lova boruak a nuam vel tawk khawp mai kan lawm em em e umm umm hei chhohna te pawh helam hi lehlam enge an duty na tin station tin ania. Hei hahthlak khep mai. Hei u chuan te la la leh lutuk a kan peih tawh lo kan chau tawh khi la hla ania. Khi lai khi la ni daih mai peih tawh lo e helai atang hian lei la a nalh ve reuh tho hi hei umm great wall of china eng lova lang pha ngat maw seven wonders of the world khawvel thil mak pasarih zingah tunlai modern an tih bikah maw lang pha ania a hei. Kan thlan tep tawh a ni ruah sur deuh sek sek a. Ha umm. In fit lo berin peih chuan kan peih zel a nia. Great Wall of China thlirna hei hi an silai kah chhuahna hei hi an tukverh ve thung. Hmuh tur vak chu a awm lo a ni han hmuh nawm. Kan va chau tawh ve hei la sang ropui sia aw sap te pawh hi la ang an va ngo vir ver ve a an peih tawh lo niang an sen chung tawh kha an let dawn. Kan zoom chin ange hrim hrim a. kalna tur khi ah peih tawh lo e ni chiah ang khan kan ti tawp tawh dawn maw kha tia kan la kal leh a sang ropui si aw umm kan chau tawh a ni khi khing hi ho te pawn ding ah an kal leh e an chau ve ngang a niang. La hla tak a ni la hla tak hei te pawh umm doing video for you. Maithei e an thiam khawp mai hei chauh tawh lamah an lo siam a cookies snickers sausage. An station an station an station sawm leh pakua na ania. Great Wall of China station sawm leh helai bikah hianin sawm leh sawmhnih a awm a sawm pakuana kan thleng sawm pariatna kan thleng a sawmhnihna khi kal phal loh an tia a sang ber khi sawm pakuana kal phal chin ah chuan a nia sawng zawng zawng chu kan rawn kal pel tawh a saw eee kan chau tawh lutuk kan beidawn hnuah kal leh zel ang kan ti a kan kal leh zel a hei tunah chuanin ih aw station. Sawm leh pariatna kan awm mek a ni tunah chuanin a bir ah nge a chho tawh khawp mai chho a chho lutuk a chho hrei vung a ni ringawt mai he rin aiin a chho tawh a hahthlak khawp mai chho ṭek ṭek tawh tak a ni helai hi an sawi dan chuan min hruaitu sawi dan helam zel hi ihh mongolian lam kha a ni a Genghis Khan te ho awmna kha a ni ang chu helam hi China lam a lehlam hi helam hi China Ming dynasty. A nia hei hi Mongolian ho kha a ni ta maw he lam zel hi an ti a nih chu ka hre vak lo kei chuanin a kan chho vah an thleng hmasa thei khawp mai in fit lo ber tura kan ngaih rin aiin a in fit zek a ni aw. Kan thleng lo ang kan tih kha hei darkar hnih dawn kan kal hnuah chuanin umm nia ah station sawm leh a tawp ber mipui in an kal theihna chin station tawp ber sawmhnih na sawm pakua na kan thleng dawn chuan hei kan chho mek a ni a hahthlak tawh khawp mai khulai chu sawm pariat na ania khilai khi sawmhnih na ania hei a sei tawh khawp mai darkar hnih vel. Kan kal tawh a ni, kan chau let leh tur kan la ni leh nghal a, min hruaitu hi fel khawp mai ti hian kan kal teuh teuh mai a ni, kal tawh vek a kan dam chhungin vawi khat kan kalna a ni a, a tawpna tur a nih hmel bawk si a, zawh tluan lawh lo kan tum a ni a tih chin chin chu le kan lawm e umm mite kal theihna chin a sang lai ber chu hei. Kan thleng dawn ta chu ni a ke khai pawh rit duh tawh khawp mai ih englo ah Mecca te Medina te Muslim ho in an tlawh ngei tur a ni a chuanin ih Israel ten. Jerusalem an tlawh ngei tur a ni bawk a chutiang chiah chuanin Chinese ho chuanin helai hi an dam chhungin vawi khat tal an tlawh tur a ni kan va hah em. Thui tawh lutuk ka kalna khu khutah ka thlang a khu khu ko rih thei te an la awm a rawn chawl chho nasa khawp mai tiger cave Thailand a kan kal ai chuan a la ziah awm Thailand ami kha chu step tha bawk si lo. Vawn ban awm mumal bawk si lo. Kan chau te asin khami tum khan tun tum chu tlem in a ziah awm zawk. Mahse engin nileng a nileng hna a nih chi nih hi hahthlak em mai. Khu an rawn in nawr chho. A step bir chho a ni zawk ang chu lai ber kal dawn a a chho nget nget khawp mai hnih thum li chhiar hrim hrim ang nga ruk sarih riat erawh chau em mai dah ang. Thum hnih a ni e a han chau na em chak lam chu khilai khian phal hrih lo nih khian siam tir mek a. Khu rawn chho bauh bauh mai kan guide phei chu keini aiin chau maw tih mai tur he ka ri tei te nia an lum ang tih hlauhawm kan guide khu khawnge hei hi kan guide kha a nia mai tuam. In aiin a chho thui ve tak a ni. Thui lutuk thui lutuk. Ka zoom englo leh daih alawm le phone hi chuanin zoom thiam a har riau. Ka phone hian a zoom theih tawk chu nia lai atang hianin hmuh chian theih. Helam hi chu hmuh chian theih loh a ni e hei chu hmuh chian theih ve deuh chhui ang aw. Thawk Hei sawm leh pa riat a ni a. A ve veng veng khawp mai saw. Hei rawn chhuk thlakna kha nia ka chhuk thla hmasa a an chhuk aw ha. Kha lo video la te min ti a ka lo video lai mek a ni a ah a lan dan ai hianin ih enge a chhuk ah umm hetah khitah chhuk tak a ni. Hnuai tang chuan thim khi tin ai na thim tlat mai a kan tih eng dawn chin a ni. Ah khan en theih tawk ni hrih khi step hi sawi tawh angin a a eng lova a chho chhuk chho viau a a ding aw a nih ber mai chu thing. Awn deuhva ding ang vel a ni. Hei kan chhuk thla e reh ruah a. Chhuk thla nge. Aw tawp leh daih kil thei hrawk a rawn hram thin a kil thei hrawk kan va han van nei e rua rua rawn sur deuh zeuh zeuh a sur tak tak si lo hian tla phiar phiar umm min ti kan chauh tur ang pawn kan chau lo hah mai la kan thlan a tla lo thlan a tla tak tak thei lo umm malsawmna a niang malsawmna a keng tel e khi nu chu a va par ve aw ka hmangaih chu van pangpar mawiin a bawm an tih ang khan rawn par chhing chhing mai. Hei a luh chhohna kha a ni a kan chhuk thla leh mek a ni tunah hianin ruah a sur ser ser a nuam tawk khawp mai ya world heritage. Khi lai khi thil a inziak kuau mai a kan hrethiam lo a sawi a ka hrethiam leh tawh chuang lo khu englo a enna a awm en lenna atanga enna en lenna en lenna hi chawi a ngaih loh chuan ka en ve duh. Hei kha a hrilh che kha hnuaiah khan. Pawisa ngai nih hi. E pawisa ngai le. Ti lam e. Pawisa ngai a kan en leh lo mai ang hei. Hei le ruah sur a an chhuk thla ngut ngut a break a fail ang tih hlauhawm ve. Beijing not a very high sea level so here only about 700 meters. Khua khan lo maw khu kan lak khan lo maw. Hei kan team a nih hi team englo khawp mai frequency ti mai ang a an tam culture a ruak pawn an kal tho a nih kha kal a hun tawh kha chuan. How high is the this station? 738 meters to 1000 meters not very high here yeah because Beijing very low okay in the city only 43 meters. China khawpuiah kan tlan mek a ni Beijing.